clear tu te chi bai le vekulai ole tun truma chuan kum sang hi som ni pathuman ti chua creator ti chu kan clear ho ve thung don ani kum sang ni zan hi som nga pasari ania nuclear in dona wangin khawvel pum pui chu a chede wek mai sia chen nan po atlak to me walo ani chutiang ni wang chuan thla mihring te tirin chen nana but sai an tuma ma se chu mi te chuan an du angin thla chu an mang thei don hau lo mai chu wang chuan thla thil lu tak tak lai chu tuk chu an ril ruk ta zo ka ni chu mai nar te chu kum som ni chung thla om turati an nia chu mi hnuah chuan planet pakhat omega an tia chuan kalve an phal sak don ani chuta chuan tuna kan om danang hian lim takin khawvel pangaya kan om ang main an omang ma se chuta kal tur chuan kum som sari panga hun hadu thunga chu wangin chuta kal tur te chu bom pakhat cryo sleep an tia chuan mutir thin ani mihring te thla anin ben bel na po kum som nga ni to thla chuan mihring tam tak an piang to nge ngeya chung mi te chuan main thil lai chuan a khur chunga chen chu an ning to tak zetani huneng mo chen liam ta khan thla le ar sithem lian zet mai chu insu in thla khur lian tak mai haloin siam pha ma se chu khur lian tak bul vela chuan tu ma kalan phal sak ngai lo nikhat chu no pang rual hian motor dana mun panin motor rover pakhat chu rukbo anlo tum meka chu rover manga maina tanga tlan chu hanril ru kani ma se puitling local an muta ka chuan an zain an bi rodia la aron chule tak hnuah chuan engtiam ma han lak tur nge tia anin nial zui nak mai an zinga pakhat dilan chuan rover chunga part pakhat chu a han khoya vandui thla takin chu chuan alarm atiri ruai mai lai chuti an loin ya lai chuan kalep chuan akuta capsule pakhat chu a en renga chu thil chuan aril ru alu khat ngal vek mai kalepa pa chu aboral to a anu hian kum sari liam ta khan boral san ve to bokin tuna chuan chung khat ti tur anei lova chulai hmuna an dan nei lai angin minor boral ta te chu kum som pariat an tlin lo chuan planet dang omega mi te chuan ani chu anadab don ani akalnan kum som sari panga zet mai mamo ma se cryo sleep mang chuan an thlen huna po naupang halani don thova a thian te zong chu chulai hmuna an omawang chuan kalep chuan kalsan adu lo hle chuan lam siam ma se a chuan lam chu an pom saksi lova ar silthok tam tak chuan thla chu haron deng dona chu miron thlen hun tuna tanga ni thumna thla chu a chu san na tul don ani chu min hu chuan kalep chuan apa mai kalan mun sang tak tak lon laia laulo tura azir tir lai te a hrechiuka an panin leilon sang taka lonin van sang laman thlir dun ani kha michael chuan ar si chingchang te chu a hrila chung ko chu boral ma se an tharau chu anom ho reng thin ti te hrilin kalep chu a thi ma nge ya thla khuar lian pui mai crater an ti chu muturin adu tia hril chumi hmuna chi chuan kalep chu ron kalin asiung tu na haron koma chutialo mai lai chuan a thian thatak mai dilan chun ron panin a hnunga chuan a thian te borni le marcus po anon lang ve nge kalep chuan a kalsan trap to ti an hriat chuan an lungai ve hlea apa thuro chi po chu an hriat sak ve ta bokani chutia apa thuro chi an hriat taka chuan dilan chuan an zawaya kala kalep chu khuar thuk tak mu pui chu adu thua soya a thian te po chuan rem de in maina tanga chor tur chuan anin buat sai ta man ro te po an dap ngal zung mai chutian mamo sang te an dap khom lai chuan officer pakhat hian kalep chu ron panin capsule ron pea chu capsule chu apa wap da na haloni chung no pang ho chuan chulai mun chu san tur chuan base password an hriat angai ti an hrenghal thuaya chuta meche pakhat edison chu dilan chuan pan phein edison chu scientist lar tak fanu ania chu wang chuan password chu a hriani leilama tanga thla a aron kalna ala reilo hlea chu wang chuan thian po ala nei lo a khua po a har theil he trin mi tharani wangin biak po an chaw wak lo thin boka edison chu an mamo mio wangin dilan chuan pan hnain biak atuma ma se edison chuan alo bedu tlat lo mai dilan chuan zui ngalin a biak du cham te chu chiang takin a hril ngal mia maya
atira chuan Edison chuan a hril du ngal mai big lo an ni ho in kom ngei zi a hriatin an zinga telve chu a chak em a chu wang chuan an zinga telve a baseball na kalve chu adu sia wangin base pass uat chu a hril tange nge hani kalep chuan rovera wer pakhat chu a han pot chu nol maya alarm ri po chu ri thei lovin chulai mun atang chuan an chuak thei don ta ani arsike them maron sur don awangin an base chu an lockdown mi mai don sia lockdown ma chuan an chuak thei shram ti chuan motor rovera chuan an lut ta hloma an zinga chuan dilan chu a khal theom chun ni in rover chu khal ta kalep chuan Edison court thil chu a han chulut ngala chuti lain dilan ma chuan Edison chuan toys chikhat astronaut lem chu aronda chu leilama an chin dan ni in asoya kalep chuan apa thu soi hunhung te chu hre chuakin motor chuan corridor chu apal tlanga atopa chuan pon chu an thleng thei tange nge avoi khatna tan thlale lung chu an hu chiang ve thei ta ni munom ti zetin an thlir dau mai chuti line markas chuan alung dam doi chu alo eve mek boka markas hian dam doi amamo thin rover chuan tlan zelin building lian zet te chu an tlan pela chung te chu mihring te sak an rau san to ma ni se moi tak an ni hlomani kalep chuan apa mai kala thu hril te chu sei chongin chung building te chu mihring ten thla chen nge an tum laia an sak ani thule an hlo cham tak wanga an rau san ni na soi reilo te omega chu an mu chuale tak box sia wang chuan mihring te chuan thla lampang chu an ngai ven talawa chulai hun chu minor tlem te chuan an lu pha ta hani chulaya minor te har san na to chu Edison chuan a hello lea ani chu scientist ming thang tak fanu ni in num nuam takin anung thei miawa chung minor te chu tha chuan kumsom ni om ngei to turati an nia thil an ti sual te chuan hremna an na hle kumsom ni anom tlin ma an boral chuan an lai chin te an fa te mo an nu pui te mo chuan an mabak an kumzat chu an tlak sak ngei angai thin ani chutian ti chuan chung minor chung ko chu tha chuan thang ok ang mai in an dam chungin an tang don ti an hriat lok khiau wang ani nge Edison chuan a hriat lo lu tu ka wang le leilam din mun a soi chena wang te an ril ruati na da wang te chuan a thian te chungai dama dil ve a ani chuan leilama thingkung te vandum pol te tuipui munom tak chan chin chu a soi sek boxi chu tiang chu thla mu tur a om ve boxi lo rei to fang an tlan hu chuan rover chu ga ding ta bona chuk tur chuan anin buat saya voi ui thom no chuan in belta voi ui thom no ka ti mai voi se chu ari ma cham rei ve ngot chuan ka ring thin ani midang thom no ang lo tak mai thom no nal mai chu Edison chuan ron hat chuakin nal anti tak zet ani pon an chuan lei hip na om ta hek lo le an duai thui an zuang tamaya nuam po an ti kher mai pona chuan in fiamin avoi khat nan leipo an hu ve ta boka haronga pol veka wangin mak an ti hle nge Edison chuan leilama an khel thin baseball khel dan te chu a thian te chu zir tirin leilama an man ruang nei ma su se lung le tiang chu an mang ve maya ma se lung chu han vuak fu chuan lei hip naom hek lo le a thok bo nol mai ani a khel dan chu an thiam mu mal lo wang chuan Edison chuan khel pui nuam po a ti lem lova chumin hu chuan Edison chuan leilam chu muin alunga leng me ma lei chu akut kara dain a trap lo chawani chuti lai chuan thom mak tak hre na hoi phe na chuan a thian te chuan oxygen tank mang chuan thlo an lo zira lei hip na om lo wangin rovera chuan hrui thungin an mani chu an in thung het boka thlobo dai an hlau wanga chu tianga ti chuan ni oxygen bur chu pomin an thlo duaya nuam po an ti khermai ma se Edison chuan an oxygen an man zo mai alo hlau thonga dilan ero chuan lo zom ve tura somin idoi ze wang mai ani kha halo ti zek nakina chuan an za chuan an ti ta veka tunge thlok sang thei ber ti na in ela nuam an ti hlom khermai nuam ti tak chuan in fiama ma se an hlimrlai ni rei talo borni ti hun alo thlen chuan ati suala a hrui chu chat palin a duai thuia thlok tat mai thunun thei ani talo chan chu nge an du sia wang chuan oxygen bur chu la chhiakin an za chuan an thlok ta diala an thian pa chu tran pui an tumani an zawai thlok an ni wang chuan
anin tau tabur burmaya an duangin in thunun thei hek lo le an buai nuai mai ma se an thei to pa in chel khomin an zawai ri na chu alo tam tham ta deuh boka leya chuan an tla thei ram chutian chet vel na wang chuan oxygen chu an hlo hnem em mai le hala khuar crater thleng turin oxygen an nga to kem ti chu an buaina anita chutian buai lai chuan kalep chuan outpost pakhata om thu apa soi chu a hre chu zoka chuta chuan oxygen a om mai thei thu a thian te chu a hril ve ta borni chuan chuta vakal chu adu tatlat lo mai le a unau pa hena train chulai chanchin chu alo hretoa a unau pa chuan chu ar posa chuan tharang tam hle ni omin na soya tin ni chu thu a hriat chuan dilan chuan borni chu a hawa borni po chuan dilan te chung go chanchin chu moi lo takin alo soi ve bok marcus chuan an ni chu thel tum ve bok ma se ava in tat lut ta jok si chutian buai lue la chuan kalep chu lo au chulin top turin na hril ta hloma a hun topan man pui dana alom lo thuwa soita ka chuan an top ve ta chuta an zawai chuan ngai dam in dil tonin lim takin ai kom le thei ta ni a topa chuan outpost chuan thleng ve tange nge a chung chu alo thim rui mai corridor atang chuan a chung chu an lo bi dak daka in chuan en chin nak chuan mihring an mutatlat mai an hlau chu an chiau chul nge ma se lai ta han on taka chuan chu mihring chu siam chop mai an lo ni Edison chuan July hun chu outpost ani lo ti a hrenghal maya chu in chu thlaah lo han kal ma sa ten thlaah khosak chho zel dan tur an zir chian nana an sak mai a lo ni chu an thlir ko lai chuan dilan chuan Edison chu apa chung cha lo hril meka borni khan an chung ko chan chin na soya wang khan a in soi fi ve ani kalep chuan chung milem ho a en vel lai chuan apa chu a hre chu rum maya anu le pa thil soite anom khom lai hun te chu a hre chuak bokani naupang te chuan oxygen tank chu an mu chuak hlau maya chu baka eile in tur chu ina an lo chhop sa chu an mu bok chulai huna chuan zanri an ril ruk zuya zanri te an eizo chuan meite han chema Edison chuan leilam chanchin chu a hril chhun zoma leilama an culture le an sa khorin dan te engkim mai chu adang lam zo vekto ti asoya anu le pa in then thu po soin anu le unau pa chuan omega planet an pan thu te cryosleep lama kumsom ni panga anom tur thu asoya a unau pa nen po ain be thei to ngai lo ani borni chuan baton pakhat chu met palin music aron ria chu in chu computer manga thunun nani tian hre chu ngal thoi mai chu tiang thil dang lam le thatak tak an ka san tamai chu kalep chuan a hret hiam lo hlaya chu call system na tho dan wanga thin rimin naupang te chuan thil ti chiat laman tran ta bungruwa te an ti chena sa hle an mu theyang ang chu ti chiain a in fiam pa boka khuma te chuan tlan lonin lukham chu in fiam nan an mangzui engma po chu poisa lovin pindan hra chuan an tlan kual zuaya an hu rei lo te chuan mi paho chu an mu hil ta diak mai ani Edison ero chulamengin kalep nen chuan an ti dun ta kalep chuan dilan chu a thian thaberani thu hrilin ei tura nei lo lain dilan chuan ei tura pe ani ome akal hnuah chuan dilan po chuan kom tura nei don silova angai tu hle ti Edison chu a hril boka ti chuan Edison chu akal bo hnuah dilan lo kom hlim tur le lo ngai sak turang enin thuwa tiam tir zui ta ni zinga lo ni chuan naupang ho chu rovera an le ta diala reivak lo hnuah chuan an motor battery chu a lo hlau mai engtia ti le zel tur nge tia chuan a in dial tran ta Edison chuan hun puilam chu signal a thon ngal chan chuak tu te lo thlen ma chuan dar ka rengemaw zat hun an nei ti an in hria an lockdown miaw awangin an ron thleng lok thei silo ti chuan crater khuar thuk taka chuan kalzai an rel ta ni an su chu hain khuar lam chu han pan zui ngala reivak lowa vathengin khuar chu alo thuk khermai kalep chuan apa thu sei chu hre chu lain Michael chuan kalep chu a thi ma ngeya khuar thuk taka chuan kal turin na in tiam tir khania tuna chuan apa po alom ve hle ringani a chuan han en chuan mak an ti kher mai pilar mak tak chu alo om trewa apia chuan lo eng phut mai bok pilar pakhata chuan eng thuemo hi alo in ziaka kongkhar chu lo in hongin corridor chuan no pangte chu an lut ta zela a chunga chuan oxygen a oma wangin an helmet te an hli bok in chunga lu chuan in chunga chuan pindan lo omin alaya chuan thingding ro lem malo oma
abul vela chuan thuziak lo omin angai na an hrelo hle mai Edison chuan chu pindan omdan chu a hriat than tak ani ti hriain bang chu a handap kuala reivak lo hnuah chuan banga me tur pakhat chu met fuin aloin hongta chuta le pindan chung chu alo eng ta phut mai le reilo te a chuan an ni ho chu le a chuan an lo om ta daya an pian tira ta avoi khat nan khawvel chuan hmu ta ni ti chuan nuam ti tak chuan a han vak vela ma se an thil hmu te a han khoi ta ka chuan atak ni lovin alem en tirna mai an lo ni ti an hret chu le ta ma se an thil ton chuan atilom le thowa nakina chuan kalep chuan chuata arsile min ziak chu muin chu panel alak son chi chuan milem ron lang chu are ta dai mai chu panel hnuah chuan anu le pa thalak ba ka anu vap chu halo oma atopa chuan apa chuan engwanga chulai hmuna kaltura du nge ani chu a hret hiam ve ta apa chuan avap chu anu vap bula da turin kalep chu alo du ani ti nani thalak chu la chokin apa vap chu anu vap bula chuna da ta chung thila hmu hnuah chuan kalep chuan thla chu chu san adu talo hle mai chuta chuan anu le pa vap om ti a hre chiang hle mai sia ma se dilan chuan chulai hmuna om te chuan chu hmun chu chu san hlan an nga hlel vek ti hrilin kalep chu hnem ma han tuma omega chuan hlim takin a om thei do ti a hril bok chu hun rem cha chu pel lo tura tin apa du dan po ani arin lo thu te ha hril boka markas chu ni khor khelawin atlu thut mai alung lam fel lo wangin a bp alo niam lu tukani ti chuan chu building chu san tur chuan midang chuan an pui ngala har sa tak chuin an chuak thei ma se pona a han chu chi chuan ar si them chu aron sur tatlat mai le borni chuan hlau hlea kalep chuan hnemin an zawai mai chuan ar si them sur nuai kara chuan an tlan cheta a markas la chu boi puyangai boxia an tlan chak thei boxi lo ar si them la chuan an bul chu deng dot mai boxi mi panau pang ho chuan chak taka tlanin reilo te a rover chu an thleng zui ngal mai a ma se Edison chu a tal boya a bul loka chuan ar si them chu ron tlain ani chu ading tadaya lungpui phena chuan a biro zui ngal mi panau pang hoin chu thuan hriat vele chuan markas chu borni lo boipui tura hrilin Edison ngai tu tur chuan an tlan let ve ngal ta ni rang takin kalep le dilan te chuan Edison chu an va pan thuaya abulan va thlen chuan dilan chu ar si them chuan a fu pal hlau mai dilan chu ni khor kheloi nat luwa ma se vani thla takin an su ta chuan repair gan chu min chui mang chuan a ke them te chu an sil thei ta ni chutia an sil zo hnuah chuan rover lamban chuan an tlan le ta chutia an tlan lai chuan an bul loka chuan ar si them chu aron tla chui mai bok kalep chuan dilan chu puin ani po chu atlu le khat thrina Edison chuan aron pui vele thin bok ti chuan him takin rover chu an thleng thei ta ni ma se van du thla takin rover tuk ver chu ar si them chuan aron ti ke ve hlau maya rover chunga chuan oxygen chu om to lovin an suta oxygen tlem te chu an rin nangai don ta si ar si ke them la chu asur na saro pui box sia chu wang chuan an mani chan chu turin tu ma an ron kal thei an ring lo ti chuan no pang te chuan an oxygen to phun tur le an thi hun tur chu an ngak taringot maya lungmuang lo zet chuan an mutta hle mai ani hune mo chen an mun hnuah chuan dilan chu ron har thutin kalep nen chuan an ti tia kalep chuan amita han chin chuan an lampana mihring ron kal thom chu a hretlat mai nakina chuan kalep chu ron harin khuma nuam taka chuan alo mutoa ani chu omega chuan an lo thon dai to ani ti hriat chuan kalep chuan angai na a hrelo hle mai a thian te po kha amang thra man ta silowa a bek chuan chuan anu le pa thalak ba ka Edisoni astronaut lem kha ha mu nars pakhat chuan digital player chu ron pe a chita chuan kumsom sari panga liam ta a thian te thil ron thon chu lo omani kalep chuan a thian te ho message ron thon chu ngai thla markas chuan baseball team alo zom ve to a Edison chuan miners te ho tan na thatakin alo thok ve mek boka a thian te ho chuan an thil tum chu an hlotling hle borni chu lead administrator alo ni to a dilan le Edison po chu anin neya fa te nein tu te po an nei hial to ani kalep chuan a thian te ho chanchin a han hriat chuan a hlim hle a amairo chu alungain anni ho chu angai ve le boxi omega chuan nun bula tran le ta foster family te chuan ani chu adopin an bula chuan a cheng ve ta
Galet chuan chulai hmuna chen chu zir chhoin thian thar te pawh aneya hun anei vele chuan Edison i unau pa chu azong zui hal bawk a hmu vele chuan Edison i astronaut lem kha a pea a message ron thon te pawh chu a hril zui bawk ani chu mai baka khaminia thla an khosak dan te pawh chu a hril vek bawk ti chuan movie chu lo top ta ani clear tu te khawvel ni lo planet dang mihring te chen theina tur hi a om in ringem comment lama lo soi ve ta chu nga top thleng ai lo thlir zowa in ka lo me lo damula lo hrisel ula film dang nei in hmu le kan tum do ania